Kiwi chu huanga te ben practice room a chuan avakala balloon rawng chi hrang hrang alo in tar che chuaya light mawi tak tak eng sep sep te nen huanga chuan lo surprise in alo sai sak Kiwi rilru pawh chu a hneh hle a anin muah zui nge nge thil a nei hona chuan zia zui chuan Friday a enge ti tum ti in chenga chu a zawta pen friend ka nei a kanin muluk dawn Mase daruka dayania hospital a chuan kalau kal ve manang tin alo chang lekha thon chu a chiarta ni ti chu a hремaya in hmu chu a hupur hlena in alo ngai poimo chu alom hle tho zirtop ni a chuan zia zui chu a in siam mial miala shi a chuan pon alo ngak renga chenga ero chu a man le lo thu soin an pahnih chuan hospital lampan chuan an kalta ni an va thlen nu chuan hria chu hawle mai te adu mase zia zui chuan alo pot lui thlata thisen lala chu chumini chuan an lo ommia lova nurse pawh chuan ti tur in nei lo chuan hotor u alo la ti zui hria pawh in chutia awm reng chu ningin skating tih pui turin zia zui chu a hruai chhuaka ani la chu alo thiam si lova hlau em em leh ngal mahse a zirtir lui tlata voi tam tak atluk nuwa ero chuan ama poin atol ve thei tamaya anuam ti ber ber la chu ani le ro si chenga hmutur chuan daruk ri hma chuan zia zui chu avakal hria rualin an ina pawh chuan a haw ve talo chenga lo kal hun chu alo ngak char chara Kiwi chuan lo hmu in chenga lo la kal na nge atlai to sia alo kal dawn lo aniang hoto mayang ti in a haw pui ta a an ho cha chu chenga arun thleng ve thung leni homework ati pui awangin a hun taka alo thleng man lo alo ni a ho tur chu an chenga nen khan an vai in hmu rampo nei kal do nim ni leni hi nangma awangin alungai hliasin lekha po azir tha thei lova homework po ati lo awangin kan miss po in a hrem hiala sin ata ni poimo hle ni soidun thale ula ka ti khop mai ti in a hrila lo boy ve chu nang a in ka hre chiang zawk leni hian min support em em a hetiang thil awang mai mai hian kan in then lovang ti in alo chang let ve tlat mai mahse leni lo ho ero chu alo ngak ve thunga leni chuan min ngai twa su kalunga oi to e ka thamayang mahse kalo ngak rin thin che ti hi theihngil su ang che ti in an chenga chu alo kwa hria chu zia zui chuan anu artal en pui tur chuan a hruai lui le tlata a thi a hmu chuan alu chu aron hai le ngal ngoi ngoi mai apa chuan alo la hmu zuia engma a hril lo awang chuan a hau shrep nangma anga doi zep kani ve lova kani na hi poma hne nge ka tum ti in hria chuan alo chang deuh khera mahse apa in a hma a patient pakhat a zai hnuwa a thi awangin a in thiam lo hle a hna pawh chu bansanin nadang a thawk dai ani ti te chu a hre si lova anu in a hrilfia hnu chuan hria pawh chu a in thiam lo hle chu wang chuan apa chuan medicine subject chu laka phal lo ani ti pawh a hre thiam ta ni apa bula chuan vakalin kati palani ka pa i chan chin te kalo hrengai lova mahse engtin pui in lo awm ma la katan chuan hero ini tho tho ti in apa chu va hril apa pawh chuan engma hlau su ke a ini huai sen zo kani inat na te in hne ti ritum lova kan tang tlang anga idam vat mayang ti in alo fui let ve ta bawk atu ka chuan hria chuan zia zui chu alo ngak ru dewa alo chhuah ve le chuan an ina tang chuan a chhuak ve ngal kalrualila ti a zia zui in alo au chuan anui ru le vur vur to dezi pangpar te chu a pe nge nge movie chhuak thar tur love letter ti chu lini chuan an chenga ni na endun an tum thin thu le a umbo sunday awanga a en chak lo zo vek thu te chu soya mangai na lan chhuah tir ngam lo na lampang ani awangin zia zui chuan a en chak viawa Kiwi chuan an chenga chu me chetang alo nei dei mayang ti ka hlau thon pui che e mai I hlau thong ve thawim ti na lo sota engtin nge ke ang bial nu thalu tuk nola medang athan theyanga ti in lini chu alo fiam thu ve nge ya an nui ho dar dar chenga ne na tang chuan lekha chwa dong le a tuna chuan kanta tur ni lo chil tum tlat hi
omzia omlovin ka sheta engpo ni se Friday khan ka local tlai dewa ilo to si lova tun Friday ya chuan zanria ka treat don chenia local nge yang che ti hi lo in zia ka zia zui chu hlim hlia a mu nge chu tha in a sheta ale khathon tur azia let ve mol lai chuan shia chu alo kala engei zia kha ti in en alo tum lui tlata a oma chuan alo namsak a pen tui lik chu akora chuan a thi kai sak le shama kasuk sak mai don chenya alo ti ol sam et ani ve thung chuan aluwa chuan alo nam bule lop thung chenga ero chuan lini ngai ven chu alaban san thei bik chuang lova lini ero an chenga nen chuan anin bedeu ringa love letter movie chungchang te chu an soidun atu ka chuan chu movie DVD chu an chenga hnen atang chuan adong zui nga zat bok chenga chuan lo hmurengin aruk tak chuan a thik deu shenipu in zia zui hna chuan love letter ticket chu shia hna pek sak tur chuan angin ve tlata shia ero chuan zia zui som tumin pahnih alo leisa alo kul reng to si a shehek lo zia zui chuan naktu ka local nge yang che ti in ticket chu awa pe a chuak zui le ngal shia ero chuan zia zui nen chuan an en dun don emuti in alo lom ve em maya alo phur hle chenga chu lo langin ina ho chu alo rota ma se shia chuan zia zui nena movie en an tum thu chu soin lova ho ma samai tur chuan alo hnar zia zui chuan kiwi hna chuan chenga hian lini hi lo la du reng ta sela keimin hnar ta si se chan kan la ni zel thengem le tina zota kiwi po chuan rin dan alo siam thiam bik lo tlat shenin shi iya a star thu te chu a shil ve ta boka mak ati thu le shi ya adu thei chu a sha thiam lo thu te a soibok kiwi la chuan shi te chu a felalom adu em hi nangpo in ni tina bula izui det reng zela lom alo ti daya nya ma se min puina sa thei ema chu wangin anat na po hian ka ngai sak ve ngai ani thenom kan ni boka ti in zia zui chu alo in soifia char love letter ticket chu zia zui chuan chenga chu ape ve thunga en pui ve nge chu aduani ani ero chuan shi ang tho khan ape ve tura alo ngai maya lini po ka sa chuan an chenga chu a text thina alo chang ngai to me alo ni khat phe chu an chenga chuan lo kholin in thena du thu chu alo shil tamaya midang du anei to thu le a thutiam a bo chha ta wangte chuan ngai dam te lo dila milo khol to swang che ti in phone te chu ada mak khol po chu ala du to ngai lo movie en tur chuan shia chuan phur takin zia zui chu lo ngak wang to be sei lo takin shani zok chu lo lang nol si som chhoi har bok si a zia zui I kalo pek tir che ni kha ala ti zui chu nu mai chu ti a shia let lia tum chuan alo danga I hodai chuan ka sak viawang ti in en pui tur chuan a som engei du ti a shia na lo zo chuan ka du che ti te chu I shat reng kha me chedang mangai ineyem ni lo nei po ni la in le ngai chuang lova chance kala nei thawalom ka beidong don lo ti in shani chuan alo chang ve tlat mai ma se shia chuan a ho san dai tho huanga po in movie en dun vel chu adu ve thowa ma se khiwi te chuan homework an nga em wangin ala en pui man ri bok si lova lungoi vak lo chung chuan homework ti pui tur chuan anin min thei sham corridora chuan shia le zia zui te chu anin hmua ni zan chu anuam bok mo ti in zia zui chuan azot vat do soi hmang lutuk ti in shia chuan alo be thadu talova enge apoi va kem ni shenin adu che a nangi ni du boka pensen po I me chedu pek tur ka thlan pui che kha sheni I pek dei kha ti in zia zui chuan alo chang pensen kha sheni khan ka keng lai a hmuwa thisen min lak pui awang khan lom thu soinan min nei sak dai alom ti in alo shil ani chuan tu nge pe ki du chu soi chi lo sheni te chu a fel alom du tok te zia zu ani ai chuan nang po ka du zo kang che chu ani chu a
lungai su keipoin ka duh bik lo che a that chu nang ai chuan vokpui pawh ka thlang zawk ang vokpui hnianah chuan lawm thu hrilangai ni chu anin hau leh hman hram hria chu a ti tau deuh ngut ngut tawh si a zialzui pawh chuan nuam a ti chia lo zandar saria local rawh hotpot ka chi tang che ti in a au zui lo lawa hria erawh chu a lawm lutuka a nui phei leh vur huanga chu mingli chuan a star deuh tlata movie enpui tur chuan a sawm ta a tirah chuan a hnar zeta mahse movie a an hla te chu nalh a ti thu a sawi takah chuan a inchak ve tho si a khiwilah chu library ah darkar hnih vel ala awm dawn tho bawk nen ngah ani mai tiin movie enpui tur chuan a chhuah pui ta a mengli chuan ke chu star ka nei chuan hrilh ngei ka duh ani pawh in ka duh ti a hriat ngei ka ring ti in a sawi a huanga chu a lo ngawi vung vung khiwin a lo khawl pawh chuan a chhang duh lo hria erawh chu a lo in khuih pial leh tawh khawp mai zialzui chu a lo nghak vangvang a mahse zialzui leh hrini te an in be lai chu a va hmu fu lungai su isawi ang khan hria chu ka lo buai pui fel vek mai ang zialzui in a ti awang chuan hrini nen chuan thil ei dun tir leh a tum ani chu a ring ta a thinrim deuh chuan a haw daih zialzui erawh chuan a lo nghak char char a ruah ala sur zui a ril tram tawh bawk si hria lah chu library ah lehkha a lo chhiar daih chulai hmunah chuan hrini chu a lo kal hlo a lehkhabu a lo hawh ve ni enge hetai lo ti hotpot restaurant ah kha ni kal lovem ni tia hria na lo zawh chuan kalnang hotpot te ke ngai hlei nem tiin hrini chuan a lo chhang si a lehkhabu pawh ngai tua chang tawh lo chuan rang lutukin hria chu a tlan chhuak ngal nihliap nen chuan a va kal ta a pawnah chuan zialzui chu a lo la thu renga a lo thinrim khawp mai a lo hau pah a lo chhuah chhal pah bor bor bawk dawt min hrilh leh emaw ka tia lawm ka thiam lo ani kha ka trit zawk mai ang che hria an a ti takah chuan lungawi tak chuan an in zui lut zialzui chuan a ei duh thaw leh khawp mai naktuk chu mi tu emaw nen movie kan en dawn a tin a sawi a tunen star pa nen khan maw tia hria na lo zawh chuan ka sawi dawn lo a lo ti tlat hunliam tawh chu hunliam tawh ani i ti ni lawm ni hria na lo ti leh chuan a ho em ai lo buai vel su ti in a lo chhang leh hria pawh chu a lung a awi vak tawh lo a tukah chuan huanga ten hla an zir ho laiin khiwi chu a lo kala tui a lo ken sak nimin khan khuiah nge i kal daih a khawl pawh i lo thei si lova tin a zawta mengli nen chuan an in melh dun vangvang dawmah cart kan khela ka lo hre lo ani kha emut tawh ka ring deuha ka lo khawl leh duh lo che ani tiin huanga chuan dawt a lo sawi ta ringawt a a phone a lo ri a khiwi chu laksak turin a hrilh a va lak dawn chuan a phone bulah chuan movie ticket pahnih chu a va hmu ta a a ngai a tha chia lova mahse engmah a sawi buai duh rih lo chumi ni vek chuan hria chuan zialzui chu a movie en tur chu a zui ruta a phur dan em ah chuan a star pa kha a en pui ngei dawn ni in a ring ngal tunge ni chu hriat ve reng reng a duh awangin a en thlat a renga chuti laiin lini chu class ah a lo kal lo awangin chenga chuan a thian nu chu a chanchen a zawta ani chuan tunlai chu a hlim lo lutuka lam zirna a awm ani mai thei a lo ti chenga chuan ngai ven tur chuan lam zirna lam chu a va pana lini chu a lo lam vak vak a va hmu a tawp lamah phei chuan alu hai chu a tlu pala a ke te chu a bilh na chenga chuan a va buai pui vata chutah chuan an chenga nena an in then thu te chu lini chuan a lo hrilh ta ni midang ho chu movie en tur chuan an lut zo ta diaka chenga erawh chu a lo la thleng ve thei si lo movie en a hun tawh ti chu chenga pawh chuan a hre renga mahse lini lungai taka a awm chu kalsan a hre bawk si movie en zo te pawh chu an lo chhuak ta zialzui chu pawnah chuan a lo la thu renga hria pawh chu a piahah chuan a lo la thu ve reng tho zialzui chu a va kai thova huang movie pawh tawp daih tawh hi a va ti nga le lawk ka duh a tlai palh wang mai mai aniang a lo kal em em ang a lo la ti tral
ente zia zu i nga pa hian a du ve che ani chuan a in nga tir reng lawang che a buai ani po in alo khol chianga a buai thu alo hrilh dei tawng che nangma le nangma in bu mai mai ani kha a ti chuan du le ka in bumang lo buai ve su ti in zia zui ril runa boxi thinrim boxi chu akal tau ta hong hong hriala chuan a zui ve zel boka dom kota chuan chenga chuan va hmu a ani chuan hria nen khan in en dun ta em ni ka buai le thuta ka lo kal ve man ta lo ani ti in zia zui chu alo be vata ian peilo te chuan soi tha ve mai la engwangin nge kalau kalangi ti in zia zui chuan alo zot let ta hria chuan tunge zia zui du chu a hret chiang ta khop mai chenga chuan ka ti palani lin ka buai pui le si a ti chuan ka ring reng ani ti in zia zui chu a mit tui a tlata mai a alungai ema lungai po ni se bialpa ani ve ring ani lom ni ka nga re zia che khai shaim enge mi bialpa nei lai chu i buai pui em em a chan chu a bialpa nen khan anin then wang ani chu wang ania ani chuan chu chance in ein in sha ti na ni mo ti in zia zui chuan movie ticket chu pahin tlan son atuma mi pakhat tuilum ron keng nen chuan anin suwa chenga chuan namson avatum na lama chuan abana chuan tuisa chuan alo buak zia zui chu a in thiam lo hle a alo chapur mai ma se analu tuklove ti in chenga chu hospital a kalpo alo du lova chuti lain khiwi po chu ticket pahnih chuan aril ru alo la ti buai ringa zia zui la chu lungai ve em thobok sia in hnem le in pui the chuang an omlo basketball court lama po shi e chuan chenga chu abitum deuh thlata anek per le lop lop thin ni dang anglo rawa a hria ta wangin chenga po chuan makati hle huanga chuan yom dan hi adik mi halovania o mechia wangin inin chan thatna a chhevek mayang chenga du te chu lini ania abial pa nen anin chen to boka chance anei le to ni hi zia zu in du ve ma se a du ve hle nem nangman chance inei tina ani chu thatakin zia zui hi ngai sakla chenga hi ti buai vak vak to su ti in hria chu a hril chuti lai chuan chenga po chu alo luta hria lo thutum wau mai chu apple alo ken sak te chu alo pe a ani chuan anatna wang khan hria chu amu ta fu vak lo ani a ringa a thinrim na tak tak ero chu an soi dun lem lo chuti lai in lini le zia zui te chu an lo tlan dun ve meka an chenga ne na anin then dan te chu lini chuan a hril ve ami tui tla te chu zia zui chuan khongai takin alo shuk sak atu ka chuan hospital a chuan hria chu zia zui chuan therapy le turin akal pui le a doctor chuan thil hlim om chau ngai to tura ati chuan zia zui ne na an hun liam to hlim om tak tak te chu hria chuan angai to a doctor po chuan aril ru ti halova thil hlim om lam chau ngai to tur chuan thuron alo pele alo chwa vele chuan zia zui chuan chanchin te alo zot chianga engwa ka soilo hadam taka om turin min ti tina changa enge chu chu om zia tia azo chuan ka hrelo le music ngai thlak te po ani mai thei tina chang le chu chhun ei tur chuan an kal ngala chuta chuan chenga po chu alo kal ve nimin lam thil thlenga wang khan tlem chuan zia zui chu azak dewa ma se chenga chuan ngai dama di la wangin thil hria swal pal anei wang mai mai ani thu a soi ve zaya hria lo kalin zia zui chu a thut son tir daya chhuan lama akutna te chu enge an ti in a en sak ve zai khiwi po chuan movie ticket chu huanga hne na chuan vakengin tungei en pui ti in avazot tangi nge a huanga po chuan menglui nen kan ena tina changta a engmo tia lo zo le chuan inben dai te ben ho min soma midang pu an tel ve do ni mokatia ma sian lo om ve si lova ka hosan le da helom ka ti tak tak ania me chia empui la chuan I hmu tur hian ka beka ka da mi alovang ngai dam dil nan movie kan en do nem ni ti in huanga chuan dot a soi ve zaya ani chuan love letter en do nang ti in khiwi po in athu soi te chu alo ring ve mai bok
Zeki chiang concert ticket chu huanga chuan chan ngei tum chuan a chang ve char chara ticketin a dei to si lova a thina rim hle khiwi chuan a le peka kan kal ve mai don nia lungai su ti in a lo hnem ve dona eng tika nge a le pek chu a omanga zana po ka mu thil theilo pha sin ti in huanga chu a lo por hlura chuti lai chuan menglui chuan phone alo hmanglu ta idu chuan zeki concert ticket pakhat chu kalane sin kalau thonang che ati lai chuan huanga chu vatlan vatin khol chu a off saka keiman ka du alom engzat ngei ti don avativat nang chu poisa po angai lo alo ti phei chuan kalaki lady ini rungota lom kalom lu tu kania huanga chuan alo ti chula khiwi ngai dan chu a pel le tlat to a chuak tau dai huanga chuan ava zuya keima po min ngai to mi alovin menglui bula concert en itumani lom ni khiwin alo ti chuan chutiang ani lo kalom ema chu wang ani kha dam chunga in chira min siami du em ni i phal lo chuan ke en lawanga ni mai lom ti in huanga chu kalatuma idu zong ka ti tir lo che chuan ka in chhir ka hlawani vakal ro u ti in thatakin khiwi chuan a thla le ta zo kani class o hnu chuan shia chu answer chuan a ko fala blood phobia inei ti kalo shia a semester dot le atang chuan anatomy kan khoi to don asin ngun takin in ngai to la I subject la khi thlak dai mai la ka ti pui che ani ti in thuro na lo pe chinga po athil ti to chuan thei top chua be chang mi ani awangin an ka sa po chuan athiam thei ber pol ani chhozela lini po chuan a thluak thatak mai chu fakin makati thu te asoya alom hle lungai taka shia akal chut lai chuan zia zui lo kalin a hla du ber lo zot classical music lam hi kangai thaber tia alo chan chuan zia zui chu alo nui khia khia chenga le lini te in bia chu zia zui chuan awa hmu fu le pek angui le bur to an college sport an nei tura chuan an department ayo in 400 meter race a chuan telve nge chu atum ta a chan po lini telve atum wang le chengan kalau au phur ve wang che I chak nge yang alo ti wang kha ani sports chuan tanta a huanga chuan 400 meter race a zia zui a chwa don kha zuk au phur veila ati chuan kalo mayang ti in shia chuan alo hnial ma se adokana tape cassette lo om chu zia zui lo da ani ti a sha chuan angai tha a zia zui o chuan doctor thatak ini thei ka ring tlat ani heng hla ti hi lo ngai thla la I hlim sot ka be sei ti in la sang ada khom sakna chu lo ni a intlan siak tur chuan anin bua sai tran to a zia zui ero chu phur lo hle lini chuan lo bia in itlan chak si a ka le pel theilawang che pahnina ero chu ni ka tum ve tla ton ania lim takin alo ti a chenga le shia te po an lo kal ve an pahnih chuan an lo fui phur ve khiwi po in swal thiam thwa in menglui hmu tur chuan huanga chu awa fiam vaka alo mil rul mai zia zui te tlan en tur chuan anin zui chuak ta a silai chu an kapri ta try mai an tlan ta swawa zia zui ero chu atlan chuak ngal wat lo le ngal ma selini chu le pel ngei tum chuan atlan ve changa shia po chuan abul nai chang chuan alo au phurna sa hle ma se chingan lini zok chu atana alo au vakani ti awa hmu chuan a rilruan na hle a hoina lama chuan impal palin atlupal ta hlo mai le ngal an tlan san ta von hloma midang po chuan an lo boy pui zung shia chuan hospital a chuan apom phei ta ni doctor le nurse te ko mai turan lo si lova playground lama khan an vekani an ring shia chuan ziazu chenga hi dua anin lini adu boxi a ithil ti chan po kha ka sheve ka sin ma se zaksu hetiang hi chu no pan atlai chuan a thleng ve kalom ti in zia zui chap chuan nema tuma du nei to lo tur te chuan anin pink promise nge chap to su icha chuan email chete mai ania ti in shia chuan ti hlim phet chu atum ve sham a thianu kena boy pui ve turin khiwi po chu kalve tum chala
Mahse huanga chuan shi ana ompui reng kha ti in alo dang tlata. Zia zui in chenga adu ti kan shevek to alom alo la ti zui. Kiwi chuan engtin nge an shia tang le ti ngai to in pona chuan a thurenga. Menglui chu lo kalin min ngai na lawem ni zep tho cheng lo keipo hian ka ngai na lo che alo ti ringot mai. Ani a hnu ka hmu pha ka omlo la ni mai lom kiwi chuan alo ti ve sak. Huanga hi in ti ta tu ve veo maya mahse love letter en tur khan kan pahnih chein kan kal du na sin chu chui sha em alo ti le. Ain pui du lo chi kha kiwi na lo ti chuan. Ha, chu tiang chuan a shil che mo. Chuan yo i ve tamai ti na em ni. Ti in. Nui zat mel deu chuan menglui chua kalson. Kiwi thin rim lutuk chuan huanga chu avanam thlupopa. In chenang ti in aswak zui ngal. Zia zui ngai ven chuan chenga le lini te po chuan lo thleng ve boka. Shia ero chuan alo lom te chiam lo. A chan chu zia zui rilru anat le hlavani. Doktor tenom lo awang khan zia zui liam te kha shia chuan lo ti fai sak vekin alo tuam fel sak diam to a. Thisen chu a hlavak to lo ni in alang tatlat mai. Shia po chu alom he. Chenga le lini te ero chu ahma ayin anin komi zual sawa. Lini him lo lutuk po chu zia omlam apan chaw ve shet shet zele. Summer vacation an manawangin zia zui te po chu anin lama an hoa. Shia chuan ina tomreng chu thalo ti in thil ei tur chuan zia zui chu avasoma. Ani ero chuan alo peilo. A chan po ama chia a subjecta chuan a fel big wang ani. Mahse anin thlem ta ka chuan anin shwai chuak le tangi nge a. Shia chuan accounting hi itui lo chuan I core subject hi thak da ila tina zota. Enge ka thlan chuan anga ka thlan tur po ka shelo alom ti in alo chang bok si. Chuti lai chuan chenga chu local nolin an bula chuan alo thu ve a. Thale ni somni panga khian programming competition om dona ka tel ve dona team angin kan tel ho don ya. Shi I computer min man ti rang che alo ti a. Tereng mai mahse lom thu soinan kan zin ho anga yang ti in zia zui chu akal chak na ber athan tira. Ani chuan angai to wang nuwa chuan maun lu chu nuam ber do na sha in athlang ta ni. A hmun ma le sik le sa omdan vel te chu alo she chiang hle nge a. An ho konga chuan shia chuan tourism management lampang hi azir mai ta che. High school a po khan lui kam kan kalna tur te le a chul zong te kha nangma plan vekani kha hetiang lampang hi tui viawin ka shetlat mai ti in thuro na lo pe a. Zia zui po chuan ngun taka angai to nu chuan a tui zong takani ti chu a shet thiam ta a. Anu bula chuan a core subject chu thla ka du thua shil. Anu la chuan accounting hi zir mai ro. Nakina sarkar na thatak ila thokanga office sa dai lim hnuaya hnaila thok theido na sin alo titlata. Chenga le lini te po chu programming competition atan chuan anin bua sai ve zela anin mutam tel tela lini po in angai na ve tel mai. Zia zui le shia te ero chu core subject thak chung changa an zir tir tu te an va mu ve boka. Exam le interview te angai tur thuan lo shil. Chuba ka chuan article zia angai don bokani. An ho lam chu chenga tenin khan an vain mu hawa. Basa chuan chuang hovin an ho tlang ta. Zia zu in chenga te a en deuh vung awang chuan shia chuan alo hlia daya. Aril ru anat le a hlau thon pui to. Aril ru lak pen na atan chuan kiwi le huanga te chanchin te chua soi pui daya. A phu tok chia ni kha do ta shila mei chedang movie a en pui zui. Ma se kiwi hian adu ema aril ru na viawin ka ring ti in zia zui chuan a soya. An chuk nu chuan chenga chuan lini chu avatha le a. Zia zu in a thlir zui vung. En to su local te chenga le lini te hi anin ho em to lawanya. Enge an mani awang chuan ilawin ti nat ve ngot na chan tur. Chan ang bakin ayen lo che hi. Aril ru po atha ka ring lo. Mutlem la ngai tua tlem ro. Lekha hi chatakin zirla atok chia ti in shia chuan ashwai ho ve thung. Nikhat chu kiwi le zia zui te chuan chuak du na.
huangan menglui ta na an ben minga gitar a lei chu a ba in a lo lei a lo ni a chu kiwi chuan avarul sak don ani a chan po an ben member dang te hriat an du lo awangin ben member pakhat anga a in ngai ve tho awang chuan avarul sak ani a hawlam chu huanga chuan alo aw dinga call le message i chang du si lova min ngai ve mi alovem ni tin alo kwa kiwi thinrim lutuk chuan kalro tin alo nam sona ma se alo pot bet tlat si a bek chuan avowak waka min ngai dam ro tun chia hi khongai takin tin ngai dam dil ma se akal sandai ma se huanga chuan beidong du lovina umzui le sham zia zui ve thung chuan anu pula chuan kiwi kha anu le apa ti an zin daya ni hni vel chu kawa umpui lokang i phalem tena zota alo phal ve hlo mai ma se core subject ero chu thlak lo turin a hril le phur takin zia zui chu abek nen chuan a in ak chhuak nga la shia chu a som phei ani po chu alo in pe fel diam to a anu te bula chuan a zin chhuwa tur thu chu a hril mai a ma se zia zui nen chuan an zin chhuak don ti ero chu tuma a hril lova midangin an hriat an hlau em awang chuan a hrang ve ve in an kala ba sa chuan an va in hmu an thil ti tumber chu hmun mawi le nuam tak tak fana thlalaka a subject thlak tur atana tangkai tur zon kwala interview le article atana hman tangkai tur vadap khom chu ani deuh ber chumi ni chu hlim takin an hmang duna zana lo ni don ta ka chuan qp ina chuan ri an dila alo hril lok vek to awang khan thatakin alo dong songa ma se room pakhat chia alo om si a an pahnia an ria dun ai chuan ti in pona thut pha chuan shria chu mutatuma thosi an tamro pui si a hu phur hle chutakara zia zui le khazir tur mathematics te chu alo la ken sak zuya an zinna po chuan an la in zir tir mol mol mai zia zui thiam mo lutuk chu shria chuan avin vak vaka a kwai bule lop lop thien i thin che si chenga fel dai zawk zia zui in alo ti ero chuan nuam lo ti dewa reilo te chu zaidam deuh chuan a zir tira ma se a reitel tela angaya bok chuan a let le thin zia zui mu hi lai te chu mel tha ti em hian en le vung vunga atuk zinga zia zui han tho chuan chaukalama chuan ei ronga lo bol suwa suwa a ta siam chu ei tumin anin chiam mai a hmaya te chuan a ta phut chu alo ta saka zia zui po chuan alo ta le sak ve bok anin kwala anin fiam ve na samai zia zui po chenga te mel hmu tur om lo boka ril ru tina thei thil a om lo awang chuan nuamati in a hlim hle karin ai da in bel chian ilo dol ba ka ibula ka om hian ka thla muang thin min ngai sak box sia kalome tia a hril chuan shria chu alo lom hle an khuwa a an hole hnu chuan zan khat chu an thian ho chuan anin hmukawma thilan ei ho huanga po khiwitlon lung oinan chuan a in pezo khop maya dordanga te chuan a in du tak mai fanta te chu awazon sak vel atuka chenga telna tur programming competition chungchang te chuan soi hova atuka chuan an vai chuan an vakal dial pakhatna an ni hlau le ngala an team chuan award an don vek ba ka poisa an don te po chu anin sem liam liam hloma chutia an thang hlan chuan shuna chuan anu chu awu te thil buai pui mek le subject thak atumna article zia te chu alo hmu le pika anu chu alung oi lo hle zia zui alo ho chuan alo haule a accounting zira office a thut tira pasal that tak nei tir chu adu berani thu te alo shil ma se zia zui chuan tourism management zir po hi a hlok thowa sin kanu a then chuan travel agency te an neya tunlaya chuan mi an zin na sa to a rammawi le hmun nuam tak tak te en chak mi tam tak an om to alom ati po chuan anu chuan tha ati lo thu chu alo soi zela zirna a hau tak box si a ipa nen kan ril ru a halu tuk to ania khiwi ina ria tum mangin in soya hetiang hmun te hi in lo wa fang mai maya poisa khoral na mai maya ni hi alo ti le a kanu kanuam ti zong ania ka poisa ka in hlona thawalom ka man
ka tui zawng te himin tui pui vela tiin lung oi lo deuh chuan a room a chuan a lut tau dai hruna pawh chuan a nu chu lo bia in nu a u hian a ti dikin ka hria zingdar khat dawn thleng te hian lehkha a zir thin a sin tiin a u chu a lo sawi sak ve ngei a nu pawh chu a in ngaih tuah vangvanga pawnah chuan a chhuak vuta hruna chu a u lo awmpui tlat tur chuan a chah zanah chuan ziazui pa hnathawk pawh chu a lo haw a hruna chuan a nu leh a u te an in hau leh tawh a a nu chu a chhuak daih a lo la haw lo a u chu a mu a lo ti vata a pa chuan ziazui chu tui in tur a va pe inawin thil awm dan min hrilh veka lungai su hi lamah ka tang zel dawn ania i nu chu kan hmin thei mai ang tiin a lo hnem a ka nu hi chu a khir le lutuka engmai hre min ti zel bawk si tiin ziazui chu a lo vui dur dur a i nu chu dem viau duh su keimah hi dem awm zawk chu kani sum leh pai thawh chhuah kawngah ka ne pem ani a rilrua buai ve ani hi sum kan nei lo em a tia a pa in a chhan lai chuan a nu chhuak pawh chu a lo haw a ni e ipa sawi ang khan sum leh paiah kan harsat em awangin ka rem tih pui lo mai che ani e ma sei du ang chuan subject chu i thlak dawn nia tiin poisa a lo pe a ziazui lawm lutuk chu a mitui lo tla zawih zawih tha deuhin ka ziranga ka hlawtling ngei ngei ang tiin a nu leh a pa te chu a tiam a nu chuan a nu leh a pa te in lamah vakalin an poisa a lo va tham sak a lo ni a test result chuan ni chuan ziazui chuan a hming chu a zawng vak vaka a hmu zo si lo ka fail ani hi tiin a ngui bur mai hria chuan i zawrhna dik hek lo sawtah sawn a lawm tourism management te chu an tar tiin a lo kawh hmu a ava en chuan pasarih ah chuan a hming chu a lo awm ve reng mai a lawm lutuk chuan hria chu a va kuah chung chung a chawl pawh chuan hmang zawta a hostel lamah chuan an let leh ta dial chenga chuan Mount Bay ah chuan kalpui turin hria leh ziazui te chu a sawm a Lini surprise a duh awangin a hmun hma vel te chu cheipui tur chuan a sawm ani chulai hmun chu an thiam ang anga mawi chuan an va chei a an haw hnu chuan hria pawh in ziazui pek tur thil a zawng kual chuti laiin QE erawh chu a khua sik thut mai a ziazui chuan damdawi in lamah chuan a hruai huanga chu chanchin hrilh ve hrim hrim a duh a mahse phone a lo la thei lo an ben chuan zana an perform dawn awangin hla an zir a lo ni a a hnu deuh chuan call chu a lo kal leh a valavatin hospital ah chuan huanga chu a va kal ziazui nen chuan an in tawk nawlh mai tiffin a lo ken sak emaw tiin QE bulah chuan ziazui chuan a hruai a a sup ken te chu huanga chuan a lo in tir a QE pawh chu a lawm hle awmpui a in huam reng thu chu soimah se practice in ngai kha ka tha lawm min ngai tua su tiin QE in thlahrum deuh chuan a haw tir leh ta zawk a a hnu deuh chuan QE chu a lo mu thlu bor bor a a zun chhuak chuan a rawn ti har zung tur chuan a va chhuak a mahse ward pakhatah chuan huanga leh menglui te an lo thudun reng mai chu a va hmu a menglui chu damdawi inah a lo awm ve reng mai a huangan tiffin pek a lo tum pawh kha amah ni lovin menglui zawk ani tih chu a va hre thiam ta a thian te bulah chuan a thil hmu te chu a hrilh veka an ni pawh chuan an lo thin риmpui hle nge nge ziazui phei chuan hria hnenah chuan dawma i luh ve leh huanga mawngah khan pet sak vakang che kiwin a ngai saka a duh te lul nen tiin thil thlen dan te chu a hrilh chuti lai chuan chenga lo tlan nal nalin Lini surprise a tum zan kha ani si a ama la chu a hmu lo thu le a biak tlang thei lo thu te mang ang takin a lo hrilh an dawmah pawh chuan a lo awm si lova lamzirna hmunah la chuan hmuh tur a awm bawk si lo a nu lah chuan ina a lo haw lo thu te a lo sawi leh zel si zan a lo ni ta der mai class ah kha chuan kan awm duh ngei a mahse ka men rim deuh awang khan ka lo mut hluk san daih mai a ka har le chuan a lo awm tawh lova a thin a rim aniang a tiin chenga chuan mang ang deuh chuan a hrilh leh a pawnah chuan an nghak renga khua lah chu a vawt bawk si chutia ngah reng ai chuan tiin haw mai chu an rawt ta chuti lai tak chuan Lini chuan a lo khawl let lohh mai
Shia te chu Mount Beya chuan lo vakal hmasa tura hrilin ani chuan lingi chu avalam ve thung. Dom lama khiwi ve thung chuan huang anena an nun hlui ngai tua chungin a thil pek te le a thil eng emaw akol sak te chu airbag ka chuan a khung veka a mit tui atla zoi zoi mai. Chuti lain huanga chuan alo aw vak vaka eitur alo ken sak thua lo shil. Pona chuan zuk chukin bag chu a zuk pe a. In chenang ti in lusan le mai chuatum. Enge thilom zia ti a huangan alo zo fia chuan. I thil ti chu ishe chiang berang voina hospital a thil thleng wang kha ani e ti in kiwi chuan alo shil. Kain soi fia ve lokang ming lui kha min kawa chu wanga kalkani. Ole atok in soi thiam na hi kangai thlapei to lo ti in kiwi chu alu tadai. Mount Beya chuan Shia chuan arukin zia zui ta na aleisak chocolate bomb te chu a keng renga. Ape khuna a thil soi tur te chu arukin azir chin vela. Adu thu shil chu atum ve ni. Ma se azam hle. Chutakara chenga chan chin zia zui chuan alo soi dai boxi. A chan masaber le harsat na ato lai po a. Ama puitu berani avang khan. Atan chuan chenga kha hluve emani. Khati lai kha chuan Shia kha aswal thiam ve thei boxi a. A fel ema vang khan alo du ve emoti in. Alo be seiru ve china. Ma se lini zok chu alo du dai si a. Chenga laka beidon chu du viang ma se. Harsa ati thu le. Aril ru anna chin thu te chu asoi. Ma se lini nen hi chuan lim takin omsela kadu pui tho boxi a. Tia asoi lai chuan. Shia chuan alo kaya. Stepa chuan atlan chaw pui. Light te chu a on eng veka. Chuti lain chenga te po thir sakora chuan lini nen chuan an lo impur ve mek. Program pakhata lama a chua daya wangin alo muzo lo alo ni a. A phone la chu a beka lo da dai boxi. Dar som patni aridon ta. An tum mun chu an thleng man talo. Hal moi te chu alo puak chaw ta dum maya. An moi hle. Dar som patni a chia kum tharlum nan hal moi an lo halani a. Anom na mun le chang chuan an thlir taringuta. Shia te po in an mun che moi chang chuan an lo in ve bok. Lini chuan chenga kut chu lo chel sakin alo ni ververa. Kum thar chi bai ti in du sakna chi bai alo bok. Zia zui po in Shia chu kum thar chi bai a bok ve bok. Chuti lain kiwi le huanga te ero chu an do ma mi tui nen riru shi om takin kum thar chu an lo chuang kai ve mek thung. Shia po in chocolate bomb chu a petalo. Huna liam zela huanga le meng lui po chuan in ngai zong tadai. Zia zui po in mana a chian hlui lenga nen in mufu le hlawin an ni chuan iman mo mel e mai kawashwayang che ti in thir sakor mang chuan awashwaya. Lini le chenga te po an lo in ngai zong het ve tial tel to bok. Huanga le meng lui te han lo in thla lai vel chuan khiwi chu lo chhuaka. Ma se an ma ni po ngai tua lem lo chuan a phone khoi dai in anui vurvura. Huanga chuan alo en reng si a. Meng lui chuan alo thik le. Peter le putar hovin turan nei na tura chuan zia zui chu tour guide ani dona. Lenga le Shia te po chu chulai hmuna chuan an vain mu. Anin lom vak te chiam lo. Shia chuan akal pui ve nge. An kal na hmun an thlen chuan pi le pu te chu kalkhom le hun tur te a shil thlapa. Chung lai hmun vel te chu lim taka fangkwal tur chuan a cha hlom. Chumi hlan chuan zia zui ero chuan lo mu thludai thunga. Shia chuan abula chuan thu in alo veng char char. A phone ri chuan alo ti hara. Shia an inna ring lu tukalom alo ti chuan kahnar ngai bok lo ti in ai tur le te chu alo e sak le tuam tuama. Pi le pu ho te po chu an lo pungkhom te chak chaka. Ma se mi pahni an la kim tlat lo. Zia zui le Shia te chuan kholaya chuan an vazong vak vaka. Driver la chuan alo phone chen to boxi. Khwa po athim ta. An mu thei si lova. Zia zui chu amang ang hle a tap trau to mai. Tour guide ta a chua na masaber ani boxi a hlau thong ani. Ma se driver khan lo khol le in an mi zon te chu an lo le to thu alo shil ta hlawa. An thla muang ta huai. Zia zui chuan Shi kalomi o. Ipuitlingin ifel to hle mai. Mi in an lo star luai che po hi makpo ka ti to lo ve ti in alo fak ve lua ma.
Tungi hmeichhe duh kha ni renga min hrilh ve tawh la tuma ka hrilh mia lovang a ti le. Hriya chuan alo en vungvunga enge min en ringa I duh chu keimah tihna em ni alo ti fiam. Lo ni tala eng tin nge ni ang a ti chuan zia zui chuan awi omlo e mai kein te chu u naw ang chia lom kan ni alo ti liam puata. Hri an alo le en ringa wang chuan min duh tak tak em ni tin alo zot le. Zia zu eng tin nge mo ka duh theyang chele nak tu class kalma ka ngaya nia hofatang ti in a hril le ngam talawa. Shenila chu alo la be dong du bik lo. Sunday hian graduation day kan mang do na local vela kanin mule to ngai lo mai the sin ti in ticket chu alo peluya. I local lo chuan zia zui I du ti kha ka hriringa nia ka hrila ni mai alo ti le tlat mai. Hriya ero chuan a chang lo. Do ma alet le nu chuan huanga le menglui te chu phone mang chuan imbia in anin hawa. Anin biak zo chuan kiwi ala du reng thu le a thei ngil thei lo thu chu hriya hne na chuan a soi nge nge. Kiwi I du a menglui I kop tho bok sia pakhat bak I hmangai thei lovang du I thlan angai ani kha du zok ngei thlan don a ti chuan huanga chuan a chang thei tlat lo. Du thlan tur zok pe shelovania I phu tok che ani kha hriya chuan alo ti mak. Tuna chuan kiwi po a hlim le to viau mai zia zui chuan tungei text vela inui vurvura tia a zo chuan a phone chu alo huvata thuru kanya tin alo chang dai. An graduate ve trep to a hriya ero chu a zir rei deuh bik dona wangin an chua san vek tur chu an khongai hle. Hriya po in chu alo hupur ve em boka. Lenga khan zia zui chu a start ti hai si lova an hna la chu a in ang don bok si. Ani la chu hostela ala omangai bok nen a hlau thong ani. Zia zui ero chuan hriya thu soi te chu ngai toiletin a du tak tak chu a ring talo. Hriya po chuan zia zui chu Sunday ya movie en pui tur chuan ava soma. An bula chuan lenga kha alo om ve reng. Ama in an graduation day ya kalve tura alo som to awangin zia zui chuan alo tiam to sia. Hriya po chu alo hnar alung oi lo khop mai. Huanga chuan lenga azai don le ngalania a du thu hrila tumani shim shimang alo la ti zui. Chuta shenin a som na ticket kha angai to chhuaka kalve nge chu atumta. Sunday alo ni a program chan ma in hriya chu ma dewa awatlenga sheni po chuan lom takin alo bevat. A hnu deuh chuan lenga le zia zui te thian dun po chuan lo lut ve a. Huanga po in kiwi chu lo bevatin I local ve ni mo ti in abana chuan alo vachil sak ve ngota alo du lo na sa. Tilpui mo deuh hril tur che kanei a rei lovang ati awang chuan an kalfal dewa. Hriya chuan zia zui chu vabia katuma ma se shani chuan abana lo chil tlatin zan imbak chu kanin muto lo mai theya min ti zaksu khongai takin alo ti ve tlat bok si. Huanga chuan hriya hian zia zui hi adu ani kan pahnih hian sui zomila a thai ti lo mo alo ti daya. Kiwi po in chu thua sha chuan makati in a phur hle a. Ma se huanga chu angei ema wangin mi in kara ka buai peilo alo ti dai. Phone local chu hlim takin a chan san daya. Keipon ka ngai che lom ithil lo thon te kha ka lo hmu a ka du hlom lutu ka nia ti in chung lama chuan alu dai. Program po chuan chanta a an vai chuan an lam ta suaw suaw mai. Hriya chuan zia zui te lam hlui chua ena. Lengan ilam thiam lutu ka nia tia a faklai chuan hriya chua vakala. Ilam thiam lo e mai pingui ni ang avati sak. Zia zui chua thin rim hle a ava chutaw dai. Lenga chu azaya lo hunta a. Thutlem suyin zia zui chu adu thu sui tumlai takin huanga le kiwi te chuan lo in suya an thom chu a rin dewa wangin an ma niya chua mi pui mit chua futhupa. Huanga chuan che lui phe ta tuma wang chuan ani thin rim chuan alo nam thlutop. Zia zui hne na chuan min ngai to su kawa ho masa nge min kopa tuna min be selia ma se karil ru ka sia fel to ani ka le to don lo ti ina shila a ho zui ta ni. Lam zir na ruma chuan lam thiam ho chuan rampo na le khazir an chak thu te chuan soiliam le ama.
Lini po chu alam thiam em awangin an professor chuan adu sak hle thu le dance faculty te le foreign university te an in thlun zom awangin kumtin mi pahnih an thlan chhuah thin thu te atlin ve mai an rin thu te chuan soi chenga beng ver song tak mai alo ni a Lini ero chuan arampona le khazir chu kachak ber thin ania ma sei phal le phal lawani mai chutiangin katum bur lawania alo ti ve thung Shriya chuan shani hnianah chuan minlo duh der ve a kalawm lutuke hmeichhe fel takini ti pawh ka hria mahse feelings hi chu innor lui theih chi ani si lova ka duh ve lo chi ani min hre thiam dawn nia ati ta topa chuti laiin lenga pawh khan azai hun kha lo son tir ve daya ka hlasak tur hi itan ka hlan duh wang ania tiin zia zui lo lut chu lo hrilvat mahse Shriya chu lo kalin zia zui chu lo kai chhuak thuta pawna chuan adu thu hril chu atum ta ni mahse zia zui phone chu lo ri a lenga lo ni Shriya chuan a phone chu lo chu sak tai zia zu ka du che ani tiin a hril ta nge nge a Engi soi omzia nichina khan shenin ibana achil char char kha alo ti ve thung Ishe swalani chu min som ngeya mahse ka hnarani helai hmuna kalokal na chan hi chu lengan itan hla sakatuma adu che ti hril chi atuma wangin peilo chungchungin kalokal ve ni hi kadu che ti po a hreve ka sin mahse ka hril ngam lok lo che ani kadu na che chu a rei to mai ishe thiam ngai lo mai mai ani kha ati chuan Lucy imol hle mai tiin zia zui chu kal son vut Doma chuan le tin Shriya thil sui te chu angai twa le ta a ril ruwa buai hle chuti laiin Shriya le huanga te pawh chu an ril ruwa buai dun hle bawk atu ka chuan Shriya hmu adu lo awangin midang rual te chuan akal ve zaya mahse alo hmu man tho si a hmaa chuan alo le khal a phone chu pe in engemaw soi tur inneim tina zawt hun kalama mo dewani tiin alo chang ole kanor sun sun lo chenia min du theinan ka thei top ka chwa zelang tiin Shriya chuan alo hril non le lenga po chu ala beidong mai mai bik chuang lo pangpar te alo thon thul Shriya chuan nip noi ei tur alo thon chau boka tunlai chu zia zu I alak khop maya a thian ten azar zovin ei tur lama chuan an hniang hnar thin khop mai Shriya chu felanti zia te an soya lenga ai chuan alarin star tu po anga dai sok an ti renga zia zui chu anwe lo za deuh thin tu zo ngei thlan don tin an lo zo seng boka tu mama ka thlang don lo ka graduate ma chu ngai zong nei ka du lo alo ti tlata lenga chu texin thian ni adu zok thu chu a hril Shriya hniana po chuan a ril ru a buai thu le thian ni zel chu adu ri zok thu chu a hril ve ta bawk a thil hriat awang chuan Shriya chu a hlim lo hle a mahse va chang let vatin mai chana ngei min hril la ka oi chawang alo ti tlat Khiwi po in Shriya chu felati thu a thian nu bula chuan a hril ve boka keipo in fel chu ka ti lom mahse in ngai zon thut chu a mak don e mai om dan po ka thiam lowang ka du lowani bese na siam po ka du lo abial nu ni lova a thian thani hi ka du zo ka ni tiin zia zui chuan alo chang zela Shriya chu va kholin a tape cassette pe kha ken sak turin awangen ani chu phur takin karlova chuan a ron thleng pheya mahse zia zui chuan CL ka du che ti alo zia cheu chu Shri an a hmu ngei tur chuan dawhkana chuan alo dah langa a rin ang chia chuan alo hmuta chia zia zui chu a en vung vunga chu vele khiwi chuan in tur min vale sak lok la ti in Shriya chu a tir bo chumi hlan chuan Lini alo kala zia zui thil zia te chu alo hmu vele tlat mai CL chu tunge ti in a ril ru buai hle a chenglanga hminglam toy ani bok si chuta Shriya chuan keima kani kha ka English name chu Cooper ania Cooper lu tiin zia zui chu alo kwa Lini po chuan alo oi ve maya in va in zep thei em tin alo fiam zia zui po chu a chelai lak lo to si a chu ba ka Lini chuan chenga a star ti chu a hria ang ti a hlau bok si a kan la hril duri lo mai mai cheu ani kha alo ti ve ta top
Lini te an chhuat nu chuan Shia chuan hei hi ka hmu atan izia ni maw awmzia nei lovania tuna tang chuan isi ela chu kani toang tiin a hrawm nok noka ak bo hmaka dawma a bawlh hlawh bawma chuan a paih dai ziazui pawh a rilru a ha hle Lini khan chenga kha ava hrilh ve nge anga an bulah chuan in ngai zawng anga an awm zel chu a ngai tawh dawn ani romantic dewa awmtur ang te chuan a han mit thla thina anin hau pe thin sia thil ni thei ni in a hre thei ngang lo in mua tur anga a han suang tawh chin vel te phei chuan a trim sung sung thei hial ani zing dewa chuan Shia bula chuan vakalin Lini te bula in hauder chiamila in then zui angin lem changang tina va som le top ani la chuan alo du lo bur mai ani chuan ka chen to thu che ka soi tho thawang atilia isoi chuan tungia si eladik tak chu ka hrilh ve ni mai tuna tang chuan ibial pa kani to mangai na chung chang bak soi tur kan nei to lo tiin Shia chuan alo la fiam zui sham basketball khelna te chuan voin chu kabial nu alo kal don tina soya a thian te chuan an lo oi lo na samai a hnu deuh chuan zia zui chu alo kal tatak taka khi kabial nu chu tina lo kok vu mai a thian te chuan an lo nui tut tuta zia zui lung oi lo ro chu a chhuak dai ava zuya kabial nu der ini du lo chuan kabial nu tak tak ni mai la ava tile sham Lini te hma a bak lem chan kan ngai lo zia zui na lo tivat Lini le chenga te chuan an lo en ring tian va hmu a Shia chuan swal thiam chhoin chenga thil hril du chi kaneya ti na tlan vuta rang deuhin zia zui chuan ava zui vat a soi lo nan a hnung lama chuan alo sik ngar ngar bawk Liberia kan vakal lok ange ti in an kal son ta a chenga te pawh chuan anin kwa vel chu lo thlir ringin anin ngai zawng thut mai chu makti in an lo nui vur vur Liberia chuan zia zui chuan Shia chu a en vung vunga dik tak chuan Shia hi a tong lo chuan a du ve reng a tiril ru neu newa kabial nu enga tinge min en ringa ka chelo viawem ni Shia chuan alo ti thut kain buk lo che ti in zia zui chuan alo chang vat thunga chuti lai chuan hmeichhe pakhat lo kalin lekha thon a zia chu Shia lo pe a school gate ta dar soma kalo nga khang che ala ti zui ma se Shia chuan lekha thon chu lo peletin ka ti pal hei hi kabial nu nia ti in zia zui chu akok ta vu mai tuna chuan Lini le chenga te baka an zir lai pui te pawh chuan in ngai zawng ang chuan an ngai vek dawn ani